Pathian thu thiang nim chiarna le ngai thakna ilo ne yang Samuela pakhatna bung som thum chang riat na atang hian Davida chuan dalpa azota heng sipai ho hi ka ang em kala pha kang em ati a ani chuan ro ilo phak ngei anga I chan chuak le vek bokang ti in alo changa helai pathian thu kan han soidu chu zan ina hian Davida kharal dawa akal hlanin afate anupui te ho zong chu sala an lo man vek ti thu helai hian kan hmu a abul tangin kan chiar lova amai ro chu helai a hian Samuel pakhatna bung som thuma kan juk en chuan chu tho chu kan hmu a chang riat na a chuan Davida chuan dalpa chu azot ta a heng sipai ho ti mi la kalum pha kangem le ati alalpa chuanin ro ilo phak nge yanga I chan chuak le vekang te in lalpa chan na o asia ani chutiang angchia chuan he khove la kan khwal sin na rama hian ringtu te kan kalna a hian setana chuan na sat takin kan fa te ho te thil chi sang mangin alo man bet to hloma a then chu roi lo chi sang mangte a then chu zu mangte mobile mangte thil chi sang mangin alo man bet to ani chu to na hian keima ani ponna sat taka kan bei lo chuan kan phak to don lova Davida ang hian kei phei chu adik tak chuan kan fa te hi hostela kada a kapasal masazokin min boral san ma mawangin na kathok du si a chuwang chuan hostela kada ta veka pol som thleng in hostela kada a chutiang ang chuanin pathian thu mumal takpon an shelawa ame ro chu dalpa ne na tiang hian ka zota dalpa heng ho hi kan fa te ho hi tuna hian mipa ngai ni ve tur hian mila ka ve pha kangem le kala chan chuak vengem le ti hilal pa ne na karona ni lalpa chuan hemi Davida ina pathian azota atong trai na ang he thu hian la I phak nge yanga ila chan chuak nge yang ti hilal pan min chan na ani a chutiang ang chia chuan to na po hian na sat takin ka ve a kan ti ve ani achang chuan nun hi apei dong rum thina ama ero chu ton ang hona po hianin lalpa chu kan hne na omzela harsatna chitin reng in min tuam thina achang chuanin mang anawang ten kan chaw nop thin ama ero chu lalpa rin chan tlak pathian nung kan daya chu pathian nung kan bel tlat ero chuan lalpan engtik ni ai moni chuan kan fa te ho tuna po mel mapa dia polana aman be te chu kan fa te ho chalal pa tran puina in kan la phakanga kan na chan chuak ngei don ani ti hi lalpa chakna ringin keipon ka beiseya achang chuan an no pan deuh lai chuan keima po na satakin tuna chuan kanun po kalo in siam chho tran ve zela an tet lai te chuan enge ni ka du ber ti an sia enge ka du ber ni a an sia ti chuanin ka bat de ya min ron lei sak chu enge ni ku wa min lei sakani tun ma chuan ka du em thina ni wangin ame ero chu ku wa chu tuna chuan alo ni to lova anu dewa chuan in china min ron lei sak le a ka bat de in tuna min ron lei sak tak ero chu Iswa Krista cross an kheng bet lai lem min ron lei sak ta ani chute ang chuan ka du zong te alo in thlak chau ve zela chu kan fa te pon kanuna an lo mu a tuna hian na sat takin danglamin an lo ve to me kani he khovela hian kan fa te ho hne na ka shil fo thin chu in le lo ro pui tak te po kan in hnut sia lo ani mei thei ame ero choni tina kan in zir tir na hi chatuan dai ani a in fa te in la zir tir thina nga chuta
tu te po in la na yang chung ho te po chu in la zirtir rang he to na ni tina kan in zirtir ero hi chu chatuan dai ani ti hi in lo sha don nya ti hi kan fa te ho ne na ka shil thina ni a chutiang ang chia chon vo in ni a hian beidong tur mang ang tur kan ni lawa kan pathian in engkim ati theya engkim a rin tla kan ni tak me mewa a that zia hi keima hian ka chorna sa ema a tun ma kan fa te ho hostel an omlai phei chuan cable siamin kan han kala na thok tu kan nei lawa ka chor lo thina ni leilon ka pu a ti chuan chung leilon ka pu teng te po chuan electric bana kan han tunga electric bana ka lon don teng te hian keima chawin zan la ya zana ka siam chang te po atam em ani chunga te po chuan min von sak tu ka nei lo chang pon lalpa ka leilon hi min lo von sak ro o ti in lalpa hi ka leilon von tu atan hian ka mang thina chutia ang chuan leilona te hian ka lona he keima po amishing zone taka han en chuan le khathiam po ka ni lo ma se lalpa pathian kan bel tla chuan engkim hi kan lo ti thei ve veka nang pon engkim iti theyani ti hi min ti chak tu krista zara chon engkim kan ti theyani ti hi nang ma po hian ring vela be sei vela te hi ka du pui tak me cha ke po hian atakin chu nun chu ka chorna sa ema he khovela ani na taka chuan tun ma te phei chuanin vai trong koi khat po kan thiam lawa amai ro chu to na chuan lalpa tan puina in trong nei tu hi kapa ani mia wangin vai trong te kan lo thiam ve to a ti khan trong nei tu kan ta ni wangin khang kha eng ki ma hian arin tla ka leilon wan tu a po arin tla ka thil eng ki ma kan lalpa hi arin tlak ema chutiang ang che chuan vo in ni a hian heng har sat na lakata hi lalpan kan fa te ho po to na po hian kan me ka antet lai chuanin hei chimte te hi an keng thin ta no le pa nu te chuan kan she ome an chimte ken te chimte I chuan an tlan chian lom man tlan chia a amai ro chu chung an tlan chia ta te po chuanin ke mani chuan kan lo pa an tra kan tra po kan poisa lovani chu enge chan ti chuan kan mangai wang ani tlata an chimte ken khan an taksa te an in zaina anga an in hliam palang ti hlau min kan dora kan chu sak thina an ni la chuan an lo ui ve a an lo tap roya amai ro chu enge kan lak sak na chan ti chuan an in tina ang ti kan lau awanga kan lak sak thina ni a chutiang ang chia chuan ke po kan fa te ho bula hian ka ti thina to na po hian in tet lai chuan chutiang chuan chem te in lo keng thina chu chem te chuan I taksa hi in zai palanga in tina ang ti ka hlawa chu in tra po poisa lovin ka chu sak thin chewa to na in lo len tak no ero hi chuanin chu chem te chu ni lovin heng mobile te heng computer te mang hianin mail ma pa chuan in taksa mai ni lovin in tharau aron tin na to na in heleya in taksa na te kha chu eng ma lo ni lo so ka tu na mi ero hi chu in tharau thlenga khoi poi thei tur thil ani to chu wang chuan min huwa ma ola apoi ka tilawa chatuana in boral ai chuan ti in achang chuan an phone te kan han lak saka achang chuan an computer te kan han off sak top chang te po oma achang chuan dar u tu chung tayang u te kan han ti a khatiang angkhanin keima ni nu te hian bul kan tran hi apoi mo ema keinin bul kan tran lo chuanin kan fa te non hi mail ma pa dia bolana akul atang hianin kan chan chuak zo don lo renga amero chu lelpa ron chunga lelpa chakna manga kan bei ero chuan mail ma pa ku ta tang hian chuan kan chan chuak le do ani Deuteronomy
bong som hi le pariat chang som le pani a chuanin in kut koi temal asomang chu uti a chowang chuan kan kut koi temal asom na tur tan chuan wana ro bom tha te a hon sakang chu uti a chutia ang che chuan kan kut koi telal panamala som don chuanin kan ti ve anga yani lalpa ti ama ero chu thil kan ti chuan upa an lo ni to na a an lo nula an lo tlangwal ve to ani se chuanin vo in tharum tho vo in ti chiam chi po ani to lafa I lalpa ron chunga thil kan ti lo chuan kan in ti tlia kang ti lo om boxi chuwang chuan lalpa ron chungi ro chuan kan ti chu apoi mo em tona I tong to vatlak sak topa tong to vati sak top kha ani lo kan ti ma in lalpa he chu tyang khatyang chuan ka ti sak dona kalak sak dona nangman mal so mang che o kan ti a lalpa ron chunga kan ti lo chuan kan in rap sol me don ame ero chu tong trai na nen ma kan khala tul em a tong trai na nen na sat takin ma kan khalanga lalpa he chu tyang khatyang chuan kan fati an om si a engtin nge ka ti ta kang le I tran puina ka nga yani lalpa chu tyang chuan a tha in ka sha ka ti don ania o nangin mal so mang che o ti a lalpa ron chunga kan ti lo chuanin ki ma ni pon kan ke kha kan pen kan dai bo mai do na chuwang chuan kan dai buak lo un tur ta ne ro chuan lalpa kan ron hi apoi mo em lalpa chu tyang khatyang chuan ka ti don ania o ti in lalpa ron chungin kan han tianga ta chuan kan vati don ta kan kut koi temal som tur tholal panamin lo tiam to ang takin kan kut koi kan ti si lo chuan mal som thei don lawa kan vati ve chu anga yani chu tyang ang chia chuan lalpa he katita abak chu khongai takin malmin som sakang che oti in lalpa hne na kha kan dil to nu kan ti anga kan ti to nu a chuan lalpa hne na kan hlan le thin to na ni chuti ang chuan sama po kan mu a lalpan in a sak lo chuan asatu chu athokrim thon mai ani ti a ma ni thanim ngai na le ma ni du dan anga kan ti chiam chuan kan thokrim thon mai do na chu ni lafen lalpa chak na mangin lalpa ring chunga ke kan pen ero chuan kan thil ti in lom man ala nei nge do na kan thorim na ra kha pakhat ma in a thon don lafa ani na taka chuan he khovela ring lo tu te po ni ro se ring tu te po ni ro se ei khop mutur te in ma ni om na tur in te le thil eng che sang mutur pon kan tho angai na se em ani na thok lo chuan ei po ei su se ati ang che in thorim na tel lo chuan eng ma lo tlin na tak hi om lo renga chu tiang ang che chuan kan fa te nu na po hian thei to kha kan tho lo chuan in chu kan thorim na chu mal somi na om thei don lova kan tho ero chuan mal somi na om nge don na kan khai chitu khachu aron chiak dona engchi enge ni kan tu ero chu kan sha chu apoimo kan chitu ero he chuan kan chian ero chu apoimo mani ti hi zan ina hian ka soi do enge ti chuan na china ka zuk soi tak angkhan keima ni nuna Iswa Krista mel anni te chuan in thalai ho tam tak te phei chon tun la ya Bible po an chiar pe lo an chung trai pe bok si lo thi po an nau lawa chu tiang ang ma lau lo tu na anun rei lo te ta na anom na tora ne chuan du tok ang mishing hi tun lai kan thalaya an tam ema kan fa te ho po an ni mei thei ani chung chu ni wangin he Bible kan rin Bible hi an chiar pe se lo wangin an Bible chiar the chu keima ani hi kan ni ta ani chu ero chu an chiar thei do na chung chu ni wangin in chunga kan khosak dana kan tong kam man du dana emoni an ma ni kan biak dana emoni then om khoveng te chunga kan ril ruput mangi moni kan tong kam kan mizia shim anga khan kan nuna khan Iswa Krista melan mo nga chu an Bible chiar thei chu kan lo ni tlat mai ni chu ring lo tu te pon ani nan taka chuan he Bible hi an chiar ve ngai lovani an Bible chiar thei chu keima ni hi kan ni a chu keima ni kan thil ti thin lali swa thian du om ka nei china chuan ka thil ti thin te arem to lova ka thil ti ngai lo te ti atul zoka ti ang khanin tun ma he ku vadu tak me kha
ku wa at e to lote tuibur du tak me kha tuibur muam to lote mi chan chen na thalo zo nga soi chen te a soi to lote khatia anga bible chiar ngai mang hlei lovina bible a chiar ta tlat mai te bible ngai na ngai mang hlei lovina akal na apya nga bible akta te an han mu ngat te chon kan fa te khan lo thei lovin lal iswa krista hi an lo zui ve me do ne te hi sha te poimo em tuna ani na taka chuanin keima ni kan fa te zungol veite thil ti sang ngol vei hi kan ngai poimo em thina amiro chu keima ni nu te pa te ngei pon ni ro se kan thil addicted takte te ton la ya kan ngai poimo lo ke ni christian hovin he thiang lim na chungril lamalom pathian na en kan ti a pon lam mishing thu finga chon enge ni asoiti chon mishing thinlung chu mishinga alanga ni ati a chu kan chungril lo om chu kan ni na hi ani meya chu tiang angcha chonin thiang lim na te kan ngai poimo lo ema tuna kan fa te zungol vei kan ngai poimo an thil ngol vei kan ngai poimo amiro chu keima ani nu le pa te ngei pon kan ku va kan addict tak ngel po kan sim theila vani a chu tiang lai kara an ni sim to ra kan vote chuanin khatia angkha chuanin ram alak thei don lava tirko pol chuanin keimin zir tu te lo ni ro kein iswa krista ka zirati angche in keinin iswa krista nung kan zuyanga iswa nung chang chu kan ziranga ti chuan kan faten kan nun chu an lo zir ve do ni a kan thil ti angte kan hoi her le kan chazia kan chin than dan shimate iswa mel an mo lo chuan kan fa ti hi engti kong zong ma in he thu tak kan lalpa iswa krista konga hian kan shwai don lo re renga ne ti hi sha in keima ni akal masa zok tur kan ne ti sha in no le patena anasat taka kan inzir apoimo khop maya tona chuan pathian tho hi asia ta sia ringot ani lava at takanun pui hi angai tak mewa soi thiamani lava soi ril chiampo ni lava ataka kan chiat ang zoma nun pui hi christian te na kan te tor choni a tunai khovela soi thiam tak te soiril tak te po tam takan omang khang kha athalove ti na ani love ame ero chu kan shiat ang chun kan zom hi apoimo ema chu ta chuan kan fa te hovin na omi pathian kha ruthi khan pathian ve tla ka angai tat me ni chutiang angche chuan kan fa te ho hian he kan pathian biak tla ka hian min ngai puyang em ti hi kan keima ni kan inzo hi apoimo ema kan pathian biak tlak kan panung kan zui hi nung zui tlak kan thian te po thian tla ka kan fa te hian an lo ngai ve angem ti hi ma ni kan inzo hi apoimo ema na china ka zok soi tak ang khan kema ani kan in en hi apoimo ema atul tak me wa ni kan in en hi enge ni ti chuanin ka fa hianin kadu zong takle ka ngai na zong em mai min ron le sak don ta sela min ron ti sak don ta sela kanuna hian enge amu ang eng thil nge min ron le sakang nangma po khalo in zot ve chin ma te enge ni ifa khan engai nat ber enge eng thil nge ingai hlut per inuna khan kanu hian kapa hian he thil hi angai hlu pera anuna aga da poimo pera hemitel lo hi chon akhosa theilovani hi adu ber chu ani ti in I kan fa te hianin ron le don se ron ti don ta sila eng thil nge an ron le yanga eng thil nge min ron present ang ti hi ke ma ani hi kan in zo hi apoimo ema chutianga ni lo chuanin helaya davida angkhanin kan fa te to na hian hei virus coronavirus mangin lalpan sala an lo man to thui taka alo shwai to kha lalpan to na hian min man be saka min lo po din saka ne lockdown mangten min lo po din saka chumi chu rem chan na kan le atul ema he hun hlut tak mai hi alo thlona kalral tir mai he kan te tur ni rafa eng angin nge he hun hlut tak
mai hi kan fa te tan le ke ma ngei mai po hianin lalpa a engtin ge chakna thar kalak dona eng angin nge kan fa te tan po he hun hlutak mai lalpa ina min lo po din sakna hi eng angin nge ni he hun hi kan man don ti hi kan in zo hi poimo em chu tiang ang tak chuan kan manga kan la phak nge dona kan la chu sak dona ni chumi kan chu sak ve a kan la phak na tur ero chuan kan ti ve angai a to pera kan han soi do chu Isua Krista khan Jericho khwa kha achun pel dona khata khan Zakaya chunga Zakaya avamu a Zakaya ne na khanin a program te thulin zan ariak ta ni kha chutiang ang chia chuan keima ni a po hianin he tuna virus kal tlang hian lalpan he kan omna khovel hi achun pel me kani chutiang ang chuan misual sim tur te ne na lalpa hi athleng trina misual sim tu te ne na som tu te nar ngai lo imau kong dai ra po kan an ne na cheng turin an soma ta chuan lalpa an ne na cheng ta ni tuna he khovela sual thim takkara kan len me klai hian nanda che sangina min tuam me ka kan len me klai hian lalpa hin he khovel hi achun pil me ka afang vel me ka ria na tur thlen na tur azong me ka ni chuwang chuan nang le ke hian kan lalpa hi kan ina hian mun khuar tir turin min chua san ngai to lo turin lalpa hi som ve ila chuta chuan harsat na apo lom na hlim na alo trina in te po ni ro se in ro pui tak po ne ma ila lalpana min lu apui lo chuan in nuam atling thailo mi in ro po ni in tu sia tham lo po ni ma ila khovel mi ten tu man min shatak tak lo ma sela lalpana min lu apui ero chuan in nuam atling thina ni in nuam achang thina ni chutiang angche chuan lalpa chuanin million le emite athliar ve lawa asom tu te hna athlen chil mai thina ni chu kan hna lalpa min cham chil turin lalpa hi somila hetilaya davida ang chia hianin kan manga kan la pha nga kan hna min chen chil thla chuan mel ma pa dia bolana min lo chu sak to zong hi laliswa Krista chakna mangin kan fa ti hopo ki ma ni nun nen lampo lalpa chakna mangin mel ma pa ina min lo phuar na zong hi phakina omanga kan la chu le fik dona ni ti hi zan ina hian ka soi do a tuna atho kan soi tak te chu he mel ma pa dia polana min lo ruk sak to le min lo man be sak to tate min lo man be sak to zong te kan chu let le a kan lak let le feka lalpa rama kan fa te hote him taka he khovel sual na zong lakata avan ram no makan zawaya him taka kan thlen theu theina turatan athu kan soite lalpan kan zawai tan mal min som sak theu ro se amen